Khoharin riana thil ton mak chu akum chu ka chiang ta chi alo kan khuwa hian pitar pakhat dam lo oma adam lo dan la kal thu theiani wangin thalai chuan kan tleiwar pui de urenga zan khat chu kan tleiwar mun to bok nen kal lo katuma atuk jing lampang hreta chana boral ta ani la na chuan kanin vui nga la jana chuan anina chuan khoharin riak tur chuan kalut ve taroi mai anin hi azau thain kan tlem view mo kan ti lai chuan mi som thung ve lai chu kan lo riak alo ni zan kan han mu chu zan lai vela chuan chaukalama chuan choi thom le ko kar khoi thom chu aron ri chua ka midang po chuan hreve thoma se an fiangam bik lo wani ange an mutna chuan an lamu fura choi khamta ti hun vela chuan kan mutna chunaron kal pheya ari ero arit lem lo ka ke a chuan aron rap ni mai hian ka hria hemi ba ge chu hemi jana hi chuan kan tong zui ta lem lo atuk jinga chuan thing e le tui choi te chu kan han ti saka thing te chu kan han put sak boka jana chuan janam yang bok chuan choi thom chu aron ri chuak le ta ai zo chuan miron rapa akal phei le a chumi nuwa chuan thom chu are zui le tawang mai ani khami tuma miron rap tu le cho ei kha tu tak niang mo ti hi tun thleng hian kala hre thei lo wani khati hun lai kha chuan arol thar chuak lim lol kalani bok nen a hun lai kha chuan ka hlau be khop mai khomun luya kan riak kumsang kha zakua somkua pariat khani tain ka hria kan khuwa kan sona wangin kan khuwa tanga kem ruk vela hla chuan khomun thar kan neya kapa chuan kan kholuya chuan ser thum mun asiama kaunau te ho anin dang to hlom nen ano pang berta chu in pui chu ka nga ka thlai huan zong zong chu ka kuta atlata huan chu mani maya en ko la harve bok nen wan sam tur chuan lo pa pahni chorin serthlum huna chuan kan riak thina serthlum huna kan ria jana chuan ka lo pa chhor pakhat jok chu no pan lai tanga ka kom thina niya pakhat jok ero ke ni ain kumnga tu ni no panga kan ti ti na bula chuan ngoi reng chuan alo thu ve a thian pasiama ti ti lai chu kamuta chu ema wangin kalom muthil san ni ngei turani siama chu miron soi nok noka thom chu kan han ngai thla chiang dewa khuang wa thom ni om tak chu aron ri hnai zela kortelama chuan a chuk thla zui zela chutiangan chuklak nuwa chuan thom chu rele mak maya chumi nuwa chuan kan khuwa kan lua laya field omna lama chuan naupang in fiam thom chu aron ri chua ka siama po chuan makating ei mai zanlaya chuan tuma anin fiam don lo ti kan chiang sia kan nau hroi pakhat po chuan thom chu a hre ve niang chu ameng rang na samaya chu thom chu thok le khata are thuta chumi nuwa chuan trap in sum dewa in sut phai thom chu aron ri chuak le a karia pui te ho chuan an hlauna sa to mai si hetiang thoma re nuwa hi chuan thom dang engma kan hret bel talem lo kholo war chuan na chu tle mazong kan thoka haria lena chia kan ngai to lowa kan ho zui tanal nal mai ani phun thom lia kan thil ton mak chu kumsang ni pali khan phun thom lia ka thian pa hruai nen len khangzar turin kan riak lut ve roi maya phun thom li kan thlen chuan buk te kan sual zong zunga kan sual zoa chuan len khangzar tur chuan phun thom ni lama chuan kan phei du na chutia len khang te kan kam zowa chuan buk lama chuan kan le ta erong ka bol lai chuan thian pa hruai chuan lui chu zuk ena tum thu le chuk thak chu arwal zui ta nga la chutia chuk chu aron chho mai lo wang chuan aliam na lam chu ken to a chutia kamit mai reng lai chuan thian pa hruai chu aron chowa thilom zia te choi pa kan zo chuan ani chuan thomak de hria thu te chu soi maya ke chuan thlamwan angai ni ti hriain a hlo om lo thu le hetiang rampil rila chuan thoma tam thu te chu ka hril ve boka a thla te po amuang ve ta dewani ang chu
chumi nuwa chuan apa ngai ve le tamai ani chutia kan mu chu kanaka chuan miron siktu oma wangin ka har zuk maya miron siktu kan zon chuan ka thian pa hruai chuan milo sikalo ni thom chu ku zajir chuan min han hrila ke chuan thom chu ka ngai thla pia ka tum chuan light la chu aeng thei ta reng bok si lo kalai tar kan mi al chuan ka kutbula chuan no telu chu ka hmuta thut mai le ka hlo wangin kalai tar po chu ka thlo pha nge ni chutiang te kan ni tak nuya chuan pon lama chuan thom chu om reng ma se thim nuya chuan eng kan ti thei don lo ti ka hriata wangin buka chuan kan tom ta char maya he thom hian jinglam khoen don thleng chu thomaron nei renga thomare don naya chuan thlam chu voi ni aron soi waka hemi hnuwa hi chuan thom po re zui ta ni thian pa hruai chuan howa tila thalo mo ati chuan ke po chuan howa chu a tha don ti ka hria leng khang chu kan vaina sanga lo ok po chu man to lovin kan hluma kanak ta nok noka khami tuma kan thil ton zet kha chu tun thleng hian enge niang ti hi kan la hre thei lovani kapu thlai min lo tlo kumsang ni som pasari khan kapu kapa pa chuan van duai thlang tak men min boral sana kapa hi anu nau jinga te berania wangin in puya nga ka kapu tenen hian kan khosa ho veka mi pu te angin min duat hliau hi thiam ve lo ma se a fel ema ngai po ka ngai thei khop mai kapu boral atanga thakhat nu vela chuan kanom samlo wangin school ka kal pe lowa ina kauma kanau te pahni ro school an kal thung kanu le pa po na thokin an chuwa ka chutianga mani omta chu kongka chu kala khumlama chon kamuta chutia kamu chu chokha thom re ka thrin chu min ti hara ka chung te chu anlo ho toimo hanti donin kongka ka kalbok nen engtin ma anon lu thei don lo ti ka hria maru kurwan ni nge ring chuan khumatang chuan ka choka thom lo chhuana lam ka ven chuan kapu adam lai po akor du em mai ne na alo ding chu min hnung chon zonga alo ding chu ka pa hmuwa kongka ronin soita ka chuan kapu chu bathroom kongkhar in hong zaulo te a chuna lu ta de mai kongka ka pa hon chuan kan no pang ber sigul bang hi lo ni anuwa kapu lu na kan ven po chuan engma thil dang lam ka hmu mi alowa ka thil ton hi kapa chau ka hril nge ni kapa chuan ipui na ron tlo ve che ni chu hati maya hati anga kapu ka hmu lai khan hlona pakhat ma ka nei mi alowani chengkol mei cher chitna thil ton mak chu tuna karon soi tur hi kapi thil ton ania ngai thla kanom jok nan atong kamang hian da mai te ang thingtlang lama hi chuan thlai te anla te deula hi chuan chome te van lai ania chumi den chen chuan ka thian pahni thangi le dengi chu ka soma tutlui lama kal tur chuan thu chu kan ti thlo ve ta kei hi siami ka nia dengi le thangi hi aram lama phei chuan an chetlana sain mi pati theyang tam tak hi chu an ti thei ve thina chu wanga an mani kher som po ka nia chomhalamda som vela chuan kan chuwa ka chomhalamda li vela chuan kan chitum na lui tak chu kan thlenga lui kam trio phawa chuan khuwa nga thim chu kan tum zui ta khuwa kan nga thim lai te chuan engemo ngai that lo na tak hian min tha mer ermaya ma se engma phei chu ka soi chuak du lem lo chutia kan nga thim zowa chuan kan chhi chho zui ta in nai te kal thei ni hek lo le lung huna chengkol kan chhar lai chuan ka thian te chu ka chhaklam dewa anlo han kal towa chengkol ka chhar lai chuan ka chhak deuh tang chuan lung te hian miron voma ka thian te chuan miron piam maya ka ngaya anni lam ka bain la chuan anni chu chengkol chhar chuan anlo kun ngar mai keipo chuan ka chhar zui le maya ka chhar le lai chuan miron vom le ta tun tumero miron vom na lam ka hre thei ta min vom na lam ka bain chuan min hnung chan zong hian mi pakhat hi alo thu reng maya ka hlau lu tuk chu ka thian te omna lama chuan ka chho zui tanal na mai ni
ka thian te bula ka han soi chuan ka thian te chuan zuk fiang e an du thu te chuan soya ke chuan a tul lo ka ti mol mol po chuan an zuk kan lui tlat maya manin kom ngam lo nen ka zui vele ta ni chutia ka thil ton na vel an thlen chuan ni chu in ber sar sarin min chho pui le tam maya khami china khan ka pisiami thil ton chu du tok rila pidengi tong kamang hian in da luk te ang khatia pisiami thil ton na kan zuk en khan ke hnia kan hmuwa ma se kan ke hnia hmu kha chuan ke zung tang pali chawan ei ni chu pisiami kha chu a hlau bel kan rina wangin kan hril lo mai kha niya chutia kan chhole hnuwa chuan chengkol chu kan man tran le a kan man lai chuan kana ka chuan nalutuk si lo hian miron voma ke chuan miron vom na lam ka ven chuan mitmeng te kar hian milo mel kar mai nei chu kanai ta kanen hnuwa chuan kami hmu po chu akal bo zui ta daya chutiang te ka ba hmu hnuwa chuan howa ta tha ti ka hria ho mai tura ka thian te som ka tum lai chuan kan chaka tang chuan miron tre khum na sa khop mai ke chuan arang theyang bera kan ho ngai ti pain ma ka suaya kan ho zui tanal nan mai ni hetiang kan ho lai te po hian kan hnung lama tang chuan min nui zat na sa khop maya a hun lai kha chuan lo ve du tak chu ni motor sang ke ni hi huan thlai nei thin le chutiang vela eizong thin chu kan nia kapa hian sarkara LDC na chu a thok ve a kumsang ni som pakua khan kapa chuan mi motor man ring ai chuan tin motor second hand min lei saka motor min lei sak po hi anei tu ten an lei terin kong thlanga an driver chun tlan liam puya an phapa chuang tel ve nen an pahni chun an tlan liama amuna chuan an boral nge ni chuwang chuan anei tu te po hian siam that an tum to lem lova hetianga kan lei po hi an lom hlia kan ngai ani kan lei hnuwa chuan kema chuan ka khal deuh chu thi ni bera voi khat chuna thlai ka phur chu mak deuh mai hian ka motor khal chu atang thei reng lo mai nei chu a fula accelerator kan pampo chuan engma omziam lova muang chang chuan azol chu kan chuak ve thei ram chu bani a khol lamte kanen chuan engma han mo the chia phei chu om ran lova chu tianga ka chuang le tlan tuma kan kal le chi chu ka motor chunga chuan mi an han zuanga an han tumang mai hian thom chu ma ke chuan kan motor chu chen chil tu om ning e ya ka nga ya hemin hu tang hi chuan motor po hi ka khal thadu to lova ka pa hne na ka hril nuwa chuan kan hral zui le ta ni a hnuwa motor kan lei le chuan engma motora chuan thilmak kan tong to ngai lo thung kau thla in min lo thlo kumsang hi som pakwa khani tain ka hria ke ni hi kanu nau hi pathum kan niya kanu pa ber hi apelin anau te hi min hui khom thiam em thina ma se voi khat chu min ho wangin ka thinarima a chan po kan han tlei rol chuak chho ve kha mi pa ngai ni ta kha chu bial pa te kan nei ve a tlai khat ka bial pa chuan min bazar pui ro ti wangin ka kal pui ve maya ka ho tlai wangin ka u chuan min hawin ka ti tau pha nge ni chu tianga ka ti tau chu ka u chuan angai ngam le lova eng mo min lei saka min thlem lung oi le thei sha ma chu tiang khop chuna felin u nau hui khom po thi ama ka u chu dam lova anan na tu lovin civil hospital a septi semia wang chu min boral santa kan tuan na khop maya thakhat nu vela chon tlem chuan ngai chu ko ve deuh to zan khat kamu chu kau chuan miron soi nok noka ka har chuan kau chuan iban tho har ve rei kom man to lo karuma kajawara khan ithi tur ka da lo la mai ro atia ambo zui le ta de mai ni chutianga bo hnuwa chuan ka har non le hi ni bera kauru ma chon ka bakala jawar ka ba hon chuan ka thi tur chu alo da thadeu chuan kaurum chu ka kalsan le a hemi hnuwa hi chuan kau hi an miron tlo le tami alova miron tlo na chan hi
mirun tlona chan nia ka ngai chu adam lo laya a thi lei kha min pek man lo wanga ka ngai nget bur mai ani keite lui chua thil ton mak chu kei hi lui lama kal nuam ti chi le a fura thala kal ring thin ka nia furu aron tlak tir vel liin ka hria sangan huan khom na chung vel ven chu a hun chho to wangin ka thian pa len moya chu som turin anina chon ka kala thian palen moya po chuan a lo peya atuk lama chuak turin thu kanin cha kei po ka ho ve ta atuk choi khama chuan keite lui chua lampan chuan kan chua ka chonu her hreta chuan keite lui chu kan thlenga lui kiang maya chuan sare phi lo oma ain rem na po anare lo ti hria takin thisen te po ala ro chi lo wa mei chu ala alve teng teng bok ke chuan ke ni ai kal masan umu ni le o ti pa chuan nu chu kanen kwal thuwa ka magdo mai chu eng nu ma chu kan mu zui mi ala bani chu ke chuan heta hian ria book solila an lo ria ve tak le thiam lo na kan nei chuang hlei nem nu ma an nu chia chuang lo patin book chu kan sual zui ve ta book te kan sak zuwa chuan nga phuan ho lo man tum chuan mau sa tin kan ta zuya chanu her hreta chuan lian thatok tak chu kan ta zawa zial te kan zulea keite lui lama chuan kan va pheita sanga po chu an lo tam phiana darkar khatbel kan thian nuwa chuan aron chuang ma sa ho kan man zo deuh du to wang le kan man tam to tho wangin kan buk lama chuan kan phei san zuya harinai tak chuan kan man tama arek na tur te kan siam zunga kan siam zoa chuan kan re pa mau thea chuan chome tur te chu kan chhuma kanai kham chuan voin lama kan chaw bok nen kan mu zui tak nga lani zanmaya chuan kan thlam pia maya bul oma wang chuan ka har zuk maya chuta enge soiti hria si lo chuan a phun bul mai anuwa chuan tui chu andai ri bura chaklama chuan a chho zui ta ni yang thom chu are ta dai mai kepo chuan enga ma ka ngai lo wangin kamu zui le maya hemzana hi chuan hemituma ka ton bak hi thil dang thom po ka hrazui tami lovani atu ka chuan mau theya chuan zannama kanda sangha man tura kanda chu ka ba ena sangha tleng chu alo tla mau theya chuan ka chuma cho ka nei zuya chhun lama ti tu dang hek lo le kan mu tamai mai ani kar chuan ka thian pa len moya chu lo tho towa buk pona ka ba chua chuan len moya chuan nimin lama sarep chu maya chuan thup min thingpui mea chuan lo manga ke chuan engi moni tak hian ngai that lo na ka neya ani chone ve to zo mi lo ti ya ke ve du lem lo ngai that lo ruk na ka nei wang ani zan lama thomaron chona lai vela chun ka wakala magdo mai chuan khati khopa kalkul sa si khan nyak pakhat lek chu alo nu chia lo ni ka ngai that lo sa nen ka ngai chu thalo le zuwala buk lama ka valet le chuan len mo e chu na nei ti hria tak hian buk chunga chuan alo mungal maya ke chuan apum lamte kan dap sak chuan apum chu anadona ni ti hria tak hian apur cultural tro maya chu mai ni lovin naute banang de mai thla te chu ron langa ke chuan en reng chi a ka ngai lova puan chuan ka kho sak le ta ni thil thlen dan chu ni jana mi nen chuan ka ngai ruata sa ya wanga hetianga oma chuan ka ngai nget bur maya khuana chu athim to don suar nen chuna sare babalak chu omna hmuna chuan ka wada sak leya hemi nuwa po hian pumana da wangin ala ta la zandar som chho ani to ome muchuak chuan miron zema mutlo ka tumpo chuan magdo mai chuan mutlo theilo chuan ka oma kamutani ka hale chuan zingkar alo ni to a thian pa chu ka kopa ani chupa ngai tak chuna ron tho chuwa ka thiana helai mun hi kan chua sana ngai aron tia kan mun bu te chu kan siam sok suka kan sangha te chu phurin kan ho zui ta ni khamituma ka thian pa popna na chan po kha sare palo ei mai wanga niya ka ngai nget borum maya kha thil kan tona tang kha chuan voi khatma keite lui lama hian kan kal le to ngai lo bani
piro nge ngi atlama thi nan chara tuna karon soi tur hi piro nge ngi chan china niya achung ten tun hnuah hian an soi lea chumin soi chhawn chu karon soi chhawng dawn ani nalama tul lai ni wangin piro nge ngi chu lo lama chu na kala akal lai hian aruat la duin na po thok thei lowa chu tianga thlama om lai chuan thlam hnoi tang chuan hol hian an ron hol le thina an ron hol dana chuan mi nan fiam maya chuan anga ya heti lai hian minu pa minu mi paina zen an chin lai te arani bok nen a hlau thon lai ron nang chinga ron be an tuma chuan angai maya aron hol le chuan thingpui sa hian ka lei tuang che te tia chu tianga aron chet le huna nga lai chuan mol chuan an ron hola an ron hol le chuan a thingpui chuan chuan a hol na tang chuan a lei thlata a lei hnuah chuan a lei pu ti hriat tak hian thawm chu a nei ve a chhum chu a zing na sabok nen tunge ti la chu a hmu thei chuang lo tuibur hmuam da om vela chuan a chhaka chuan chir kan phei kho kai kan truma kan han perang deuh hian thawm chu aron chuaka chuta chuan o hian rongeng min leyamo ila hredona lom aron tia hemi hnuah hi chuan thawm aron chua zui tami lowani a hnu thlakhat hnu vela chuan piro ngeng local chu ron hoti anei lo wangin an thlam lama chuan an vaina thlama an vain chuan piro ngeng chu nunna nei to lo ti hriat tak hian thisen kai hnuang chungchung lo oma soi saklum ti hriat tak hina taksa te chu alo dukna samai bok aru tiak lai te chu an han siam tha zung zunga an siam tha zo hnuwa chuan ruang chu an zon hota ni heta piro ngenge boral zana hian magdu mai chu zandanga ar khuang thin ho te chu hemi zana hi chuan ar khuang anom mi lowa hemi hnuwa po hian piro ngenge thla ka hmu ti hin tam mai ke hi chuan ka ton ma hi chuan ka oi ve ngai lowa voi khat zana kanin khom bang ka ho kanin peng bula ka om lai chuan ka thlanga chuan min hnung chon zong chuan meiche pakhat ding ka hmuwa chu tianga thim zinga meichia loading reng chu amak ka ti khop mai chumi chuan miron mela a mel chu piro nge mel nge mai kha nia a mela chuan a hlau thon melem ema ka hmuna chuan zirmul hek lo le katlan ho zui tanal nal mai ani zan khuwa in ka khuwa sika katlun nge nge ani piro nge thla tu chuan chu tiang chuan min hril chhum bo ram thingpui sen hang ka in lai chuan thian pasiama chu ron leng lut hlol maya thingpui sen hang chu aron in thlit ve nga la thingpui kan in lai chuan siama chuan lo lama kanol to le to lo te min zo chuan ke chuan kanol ri thu te le an mani chu an olem ti te ka zot thuaya siama chuan an ol to thu le kanol lai chuan ramwak ila ti chu rotna ron nei nga la nui chung hian ke ni thian thun ve hi kan ramwa po hian engma kan ka ve ngai si lowa ka ti chuan siama chuan chhumbo ram lama wa du thu le sapon tamarin thu te soi chuan ke po chuan aramwa ka chak ve tho nen engtika kal nge ti ti te ka zo chuan siama chuan naktuk lama kan chua kang chu atimaya ke po chuan kalila ni mai lom ti na tu ka chua tum chuan tho chu kan ti hluta ni ke ni thian dun hi hoisen le pasal tha te han soi tur kan ni lem lowa ma se kan pahni hi chuan engma kan la tan lo wang te po ni yang lau hi kan la tong lem lo atuk tuk thonei khama chuan kan chuak zuya kan chuan hu tanga dar kar nga hu vela chuan chhum boram chu kan lu ta ka thiam pa nen chuan ria buk suala mun tur chu kan zonga kan chuan hnuwa chuan siama chuan miron kowa ke chuan mun bu te nena chhuat thak ka tum chuan keip te pui chu alo bo dai maya kan zon tak ngial hnuwa po ka hmulok lowa mut bo omna lama ka valet le chon mak deuh mai chuan mut bu kan dana bula chuan dung ai sang vela alo in bang deuh maya kalak thak hnuwa chuan siama omna lama chuan ka chuk thla zuya ka chuk hnuwa chuan ka thian pa chuan iba han chho thui man om ve aron tia ke chuan engma soi chuang lo chuan buk sakna tur chu ka sam fai puya kan sam zo a chuan siama chuan nangin zanria me tur zuk zong la ke nei rong kalo bo lange atia
kei po chu silai nen chuan ka chuk ta nga la ka chua thlang lai chuan min zui tu omang tlat hian ka hria ka ngai tha jan lo wangin kan tui hi atlim tur omna lama chuan ka chuk zuya tui khor pia moya chuan sawa zan riak tur thom ka hrida wangin chumi lama chuan ka pheya lai ta ka en chuan ka ngai lo ti taka thlo tum na em pon nei chuang lo light nen silai me bela ka tum chuan ka bashit mu kha no pang kumlimi vel me lang chuan ka mu ta dai maya silai tel lawa kan en tha chuan bashit ang tho chuan ka mu le a hnuwa kan en le kan tin le po chuan alo pa ngai le ta veka ka pa thlak nuwa chun buk lama chuan ka pheita ka pheilai chuan kai te a chuan miran tlo dot maya a thi sual vel tura ka ngaya ke chuan enga ma ka ngai chuang lo buka thlen nuwa chuan ka sabaka chu kan puwa sok suka kan chum min zo a chuan zo te chu kan nei zuya kan nei zo chuan kan mu zui ta ni chutia kan mu chu ka mu te lo tui deuh nge ni ka thiam pa thoma chuan ka hara ka thiam pa mel ka mu chuan ka thiam pa chuan lawa nei ti hria tak hian alo meng rang na samaya enge thilom zia te ka zo chuan siama chuan heti hian a soita khatinga kan mut nuwa khan keipo kamu zui ve maya ka kea kodubo takin miron khoyo wangin ka har zok maya min khoi tu ke en chuan no pang kumlimi vel tur chuan ka ke chu lo khoi lo ni to ka tum chuan chu no pang chu ka ke a chuan min man tlat maya bu ka tang chu min hnuk chuaka bu ko ta son min hnuk wal ta tak maya kai tho ka tum chein thom te po ka chu na sa ma se nang la chu I har thei si lowa ka taksa na bok nen ka ha nu tu ga wangin ni kho selovin ko om zuya chutinga ka om ka har le chuang ka khuma ka lo muwa ka taksa po chon hlimeng ma phei zong ka nei chuang si lo atia ke chuan washit ka tum lai ka thil ton te chu ka hrila om zel na chi ni lowa kan ngaya cho po bar ta lo chuan kan thian dun chuan kan ho zui ta ni hemi tuma kan thil tuna wang khan tun thleng hian kan thian ni hian kan ram wak le ngai tami lawani illenge mo chu om ve chiang ani thuphua chop ka thiam wak lo wangin ka thuran soi te hi atak tak vek ania dot soi min ngai chuan min hril tu le tong tu ten dot an soi ni maya he thil hi kan venga thil thleng ania thang khat lian zet chu ani ve tu ang motor kong puya tanga nai te lunga vom phak le ka hian sabatlan khuang thlia oma savan tlan thin khop maya korte kama omania achak luk chu balhla munania balhla mun hantia hian huan puitling tak tak ani lowa inbul huanang mai hi ni khochunga tanga nai te tak tak ania chu sabatlan chu jingkara putlanan a erganina changa sawa po akap lanual to jing cho eya ron ho tuma korte ron zo chowa amalama chuan kham sang ve angreng tak oma ma se dom tura tama wangin lona har salowa chu kham chunga chuan sawa nal de mai ka thla chhar tumin khama chuna lona khama lon chuak chi chu zol zaw lo oma chuta chu mi pahni an lo thuwa pakhat chu a hriat ngai lobania pakhat zo gero a thian kom ngai em an pui nei po best friend a man kum ko kalta lung phu chola bo rala ni thung a phuzuk maya launa le makti nei na khata e khai thian pa heta engei ti I boral to ni lom ni atia achang lowa anui voru ringota tlan chia da tuma ma se nimpik takani wangin atlan mai thei si lo nui voru chungin aron pana anman betta alon na khama khan nim thla kan tuma kham kawa chuan mun phia hung lian de mai oma chu mun phia kong chu awon ve ta wangin annam thamai thei lowa anhaw mang ang chon tran pui tu aw wak bok ayar gan chu khama chuan ati thla ani po atang rei thei ta bik lo khama chuan annam thata anak ro pathum matlia ka aki ro pel bok alu tangin khisen aluang thlangoi ngoi boka theilovina han hoi chawa anni pa no cho muang changin khama chuan anan tla del dela abuluka ergan chu laka ka tuma ma se ache thei der silo anan thenga thian pa ipoi enge ka soi inga tinge hetinga minti
dui nei chuan soiro an ti thina ani la engma soilovin nui voro ringota alu tanga thisen ran chuak chu uyang mai chuan an liak hlop maya leya parle abula lungvel kai te po chu an liak duaya an lia zawa chuan a thian pa jok chuan a zaka poma pakhatina keya kongpui lampan chuan an kalpui ta vai khatma leirap lovin hnimpik tak chunga an kalpuya balhla huan an thlenga nichina auri kha an lo hria aw nalai ni oma an hriat lampanin an ron tlan thlakup upama mihring thawm an hriat chuan balhla kung bula an ngata an kalsan ta mihring thawm chu hrelo se motor kongpui thleng min da an tum niin ka hria tia he thil thleng hi kei point ka hria naupang hok laklai chuting ang rual vel kan ni lai chu nia kan vakal vea ma se kan thlen chuan dam doin an lo pan pui man to ayar gan thlaude chu tlang wal hoin an zuk chara asoyang khan atlang na bul vela thisen farkhat po an mulova tin atlang na tanga balhla huana ron pan chhona nu ma pakhat ma an mulova nimpiken e mayania aron chhona aron pal en chete po umlova ahun lai chuanin nialna ti tam khop mai ama zanin nawin sil chara tangin asen chi ron hona harial lo ni vela in vea ama zuin ngai lawani sia azuin ve chuan athloka khoi boy ni yang ti te chumi tam tak ngai danani nangni engin ngai ve dan le thajwala thil ton mak chu kanron thar chhual hlim kha niya akum hi kachiang ta chi lawa kumsang ni panga vel kha ni mai thei khati lai khan kan thian ho kha kumsom panga vel bor kan ni kumania kan kum hi chu ain rol khatlang poya kan thian ho kha thingtlang no pang ni si khan ramlama kut han hui deule ramlam nuam han ti mi kha kanom wak lowa ramlama ba ve lai kha chuan in lama kan ban phak tok zuk le mom le rui lo khoi te kha kan du zo ka ma se zan khat kanin mu khom chuan chakai me cher chit kan soi phura kan lo kam nam ve to bok nen kanin soi phur zela atuk zana chuan thingdol luya chakai me cher chit tum chuan thu chu kan ti thluta ni atu kalonia kan chung te ron masalem lo rot ve ngot mai kha kan ni boka an chung ten an phal lo wang le peile lo ti vela wangin azad ve don chuan min thul san hal pang mai soi doangin haram lama hanuwa chal tak haram lam nuam ti mi hi kanong wak biglo wang te po niange chuan lam siang lawa kan tum nok anga chakai chit tum chu mi pathum chau kan nia kan pathum chuan kan hanin rona thul mai chu kan tum uk to tia pakha chuan thian dang ten chuan laman siama an man lo thuan soya keini chuan man lo chuan lampo siam ve lovin an ni man lo wang ta thul ve chua kan zuk mananga kan ofi do na lom ikal mai mayangu aron tia chu chuan kan ril ru chon nei tlanga niang chu kanin siama innam chu kan pan dar tar loma keini pathum hi mala thajwal le kei kan nia chakai cha tur hi mala hian alo siama tlaya chuan thingdol luite lam chu kan pana chakai cha chu kan chia thlapa zela holama man chhole tur kan ti ni malan chukan mui aron siam kan chia zo chu luikam tlema zol de hlek lo oma chuan kan chola khuwa chu kan hak thim pa ta ni let le lukila chakai chocha kan chia pa hian chakai lo tla chuak hi kan man nuala e khai chakai tam do ne kan tia a phur po kan phur khop mai chu tia kan chol chu meite kan chema kan thil pai te chu kanin pa boka choi kan tuma kanin bua sai lai chuan thajuna chuan kan mei chema chuan chakai chu ram hruat hlungin ambula thingkunga chuan a khai ta ke chuan tinge a I hrem do na mi ka tia ani la chuan o min cha ve khang lang ani kha atim maya alian wak lo bok nen chu tiang kan nim biak lai chuan mala chuan chakai wak chuak kan man zinga mi alian wak lo chu aron ro ve tamai ni chu harama chakai ro hi a thangai lo ban ti chu hre ve tho mai la
pi pu te pui thuna thil dewa ka ngai wang hian ka ngai thu tak lem lo malabula chuan enga tinge ro ta ka tia mala chuan enga tinge ka ro po chu poi van ti hmel ve aron tia ke chuan eng ni lo ve pi le pu te khan an du lo thina ka ti chu rang de mai hian eng wangin mo alo ti le nga lo wata ke chuan ram hnuai chakai ro chu an thalawon tia ram hnuai chonan ti nge ram hnuai an hmutu an tia ka tia ke chuan ma se poilo enge mani lowang tun la ya te chuan ram hnuai po nom to ngai hlei nem pi le pu te ka chuan ram hnuai hi chuan sakei po hi zatial pa ten tia sakei ti pon an soi ngam ngai hlei nem sakei ti an soi chuan sakei na se du an tia lom ka ti zom ngal zat bok kan cho phun te chu kan phora kan nei zuya kan chakai man sa kan chhum lea kan thian pa ro te po chu kan hmea choi khama chuan zial te kan zulea ka thian te chu an ngoi choi dario mai ni china chakai ro le aram hoi vel ka soi tang khan anom dan chu adiklo an tong tlem dario maya rol thar ain ti parual kan nia hlaw anga kan du lowa ma se an ril ru churil taka chuan an hlau nin ka hria chuwang chuan zial fo si hlat hlat pa chuan ram hoi te chu tunang khowela te chuan an wang to ang pi le pu te hunang ani to lowa Christian kan ni to a hrim hrim thua lom po ni se enge hlau turom Christian pathian nungring tu kan nia enge han hlau chiam turom amai ro chu a chawa chawang zong chuan chomi alo tha zong mai na kan mu kher nang le katia re vak lo kan ti ti hnuwa chuan chakai man tum chuan kan kal tran ta ni mana ke chuan sathai chu kalo kinga mana man sa chu kein kalo khom zela thazola chu kan hnung dewa kan man mai man tur na kal ve thong hetianga kan thian thuma kan in zui lai hian kan hnunga kal thazola hian thil pa ngai lo te mai tonga atong kamang hian handa tama ila tikhan chakai kha kan si chho ta zela chakai po kan man ve pheu zela ma se kan kallama tla chuak te kan muwa kan phurangut kha chu ni lo man tur chu ve pheu thin ma se an tam vak lo tlatani ti chuan kan kal ve zela achan ve ai chuan kan kal thui tuang ti tura chuan lui te hi thui deuh hian angil phea ka thian te liam chi apo chu ka va mu man an man mai zonga kun da lui lam bia ka kal phei lai chuan tha chak tak mai hian miron kwa chut maya ka tre thot nge luya chumin pil pui zui ta maya kan lui kal na hi athu vak lova fur lai ni ma se arwa asu lo rei ve to bok nen kong po athleng mang lova ma se azang thal zong hian tuya chuan min kwa betlat mai ni chu min choi kang le do thin min chingnet kwal ve la ni ber mai chuti lai chuan ka thian te chu kaw wak zela min pen pui lai po hian au thei tumin thei to ka chua ma se eng ma sot lo atha kha ka hen lo na salu tuka ama khan adu huna min phi chuak le min phi chua ve le ka thian te ka wa min kwa tu tha chu achaki ma wangin khati lai khan sak saphain miron beita ka ngai char chara ka thian te ming chu pakhat ming ba kalam man thin lowa tuya chuan min chinglet kwal vel ani bel mai hetianga min ti lai hian ram huai ni yang tirin ngaina po ril ru aum lowa ka ban nei lo em ti te thian te au vak te ka thi to don mun le ti te ril ruwa chuna ro nom ve min man bet tu kha achak ngei mai no pang le puitling hi tha top chua ve ven in buan se chuti angai po chuan kan tha kha ain thlau jok hi lang ti turani chuti anga min hima min khai chuak le thin chu voili voi nga ve lai ni o me ka thian te anu lang ta ni ang chu min thla ta a thoma tang chuan kan vei lampanga ari phei sun mai ka tho chuaka kein siam fela ka thian te po ka bul chu an lo thleng ti ti to ka chaw lu tuk chu
lui ta sira trio phawang reng deuh oma chuan ka thunga ka chaw lu tuk chu ka thaw hloi hloi mai ka thian te chu ka bulan lo thlenga an tong ma chuan ke chuan ka veilam pang akal na nia ka hriat lam chu ka ko ka chuta sawn akal ka tiring uta anin ngal ma se lungbang sang tak le oi deuh mai lo nia mihring tan han kal theina chi zia zang ani lo ma se nim then khat khat chu han su tu anom ni om tak hian an che ve deuh lai mai ani thli thawt wang han ti don nila ambul lu kami po achele chuang mi asilo mak ve tak chu ni ka thian te chuan thilom dan te min zo ta ka hrilpa chuan kan zela engtin ma chuan kaum zui ta lo ka thai ro khorna sa takani ka thian te hmuai ro kha chuan in thup ram kha ka tuma ka thian te ril ru tur kha tun hnuah hian ka ngai tua ki ra kong po thleng lova in nim hu vek min hmu kha chu ama kan ti ve ngo tang ka thian te pahni mala le thazula te hi tun thleng hian kho khata kan kho lu ya khan an la chenga an la in kom bok kanin hmu khom ni khuwa hi chuan kan soi le zau thin ke ro hi chu ezon na wang ezon lama kom to thunga ka ngai dan chuan khatinga chakayan ro le an khai kual vela wang khan ram huain an ran ti boita ni berin ka hria ma se aro tu ber malai ro ahim loi si thil mak tak zong ani ve chiang ani nuzami te nu fa kei hi nu le pakara sei lian kanilowa kapa hian no pangte kani lain an lui kalna che sualin min boral san toa ti chuan kanu hian pasal dang nei le po ngai sak to lovin kei hi min tul pui ta to mai ani kan khuai hi thingtlang kholian ve pa ngai tak kan nia kan veng hi veng nei ni taka omania kong pui thlang munzol zaun wam tak chuan noi veng an ti om kan nia kan veng hi veng nei li ni tho ma se chuan noi veng kanin ti bi ka in som ni vel kanum ve a chuan noi venga hian kanu le kanin dot chi ami kan kom chak nu la hi anin kom ni ema no pantet lai tanga in kom ton nia wan duai thlang takin kan kom chak nu la chuan son chu apom ve ta hlok mai apa hian anei le du lowa ama hian en kol ve ta afa pa nen hian kum thum velin kanin thlau o me naw pom ve ve na chu kanu nen po anin kom tama tu khat chu aizo lama zinan tuma afa sen po chu a hruai ve ni wan duai thak takin an chuan sumo chu accident ta hlau maya kanu thian nu chu ka po chhon lovina borala afa pai ro hi chu mak tak mai na tam chuak le loi si adam chuak mai po ni lovin hliameng ma nei lowa ako chung lama te pelo te omanga an han tia amai ro chu that lo na eng ma nei lowa apui tling nu thleng hian in soi se la eng ma nei lowa he thil hi ama khop mai an chuan pui ta zong kha thi le hliam serious tak tak ani lain ani la eng ma ana lowa hetianga kanu thian no nuzami thi no uime zan po azo thokhat to kar khat vel chuan apel tuang tia chuan kanu chuan athla chu mutat mai ni chu han soi zau le lokila tun ma kanin thian na te kha chu zopa ekin abang tap akongka puante buara te kan khai mai thina ni kha tin in thian na hi kom thlang in atanga kal deuh hlek nga ya om thina ni kha tun la yang in chunga in thiar na hana om lowa pona kom thlanga ani deuh tlang pui kha kanin thian na po hi kom thlanga oma kanin thian na ep chia hian avokina om thina kanin thian na tang hian avokin hi alang thei vekani kanu hi a huai ve shima zana a in thiar ron chuak chu amai na zokin thiar tamaya in thian na kongka ti mayang bora zai phel kan zar po chuan a in khar hlia du lowa a thim tho tin a hlim ka nga hemi zan hian thabial zan chu ni chi lowa ma se thla chu a eng ve re ruaya chu tianga in thiar chu a in thiar zo to lampanga chuan
malam ekin kong khara tang lang thei tang chuan a thian nu zami chuan thutung chunga khu pa kiu ngatin a kut pha chuan a khape tom meu chuan a lo thlir veng veng mai ni chu anin en deuh renga zami chu nui suka aral tariai ri mai ni na soi kanu makti lutuk chu a ham haya a har chua meu chuan arang arangin in lam panina ron tlan che chho ta ni hunte kal ve zela a fa pa po hi aron tlangwal chho ve to zan khat chu bowa chung khat le thenam khoweng te kanin puna kan zong zela ani hi ina holo zeu zeu te chinga aka zen te na te a thian te na hian a lo riak bo ve le zo thin boka hetia kan zon po hian a thian te le aka zen te ina si lo ani ni na vel ni ta ome ni vel kan zon nuwa chuan aram hnuaya inok lumin kan hmuta mai ni chu arwang po hi arim chu lo na to viu maya police lamten anen dik zon nuwa chuan kanin zon hoa ani la na hian kanin phum ta nga lani ain ti hlum na chan le thinrim na om anei kan hrelowa lekha hnu chiala nei si lo a thi hnu kanin voiliam atanga ani lina vel ni ta ome ka zan leng chu ka lo leng tui deuh nge kat te kan denga kerom bot kan khel boka ka home hi chuan zan lai dar khat ari thuak to ni kan veng hi chuan hnuai veng ka in ti to kha mun fal deuh lai ka thlen chuan mi pakhat hi ka kal tura chuna lo ding reng maya zurui zan leng azunge mo ka tim aya ka kang zela ka hnai zel hnuwa chuan kan mi thi kha ang ka ti dar yo mai kan mi thi kha che lampang sapan ve tak ania asam hi andar chen vela sei hina zuwa ve bok launa po kala nei chuang lo kalamaron hoita ama ngei mai chu lo ni adam laya melang chi ania alandana chuan launa tur chu om san lo ma se mi thi to ti hriat reng mai zan rei to ma ni chu han mu chu tirila chuan min fana tha te chu a khur dor du mai ni ama chuan min hlau vele lo kanu leinu kha anin kom ngeya kanu thi po khan inu hne na ain lar ani lom ni keile nang hi pa tel lo anu te choilen ve ve kan ni ya kanu angin ibula karon lar ve ni hi ma se min hlau aya atia minin siam chet khum ta vak vak mai ni chu arwang kan mulaya taksa apuam chul mai te tui chuak te le rim chem em te kha chu kana hria akare te chu apot hlona minin siam chet khum ta chu ka thi sen chuan a zo tangang lowani yang ni khuwa ka hrata lowa ka khomu te chu a thi muk muk mai ka ri hriat na te po a zoi tial tial boka ka har le chuan ka khuma ka lo muwa puan huin ka chala milo de pa chanchin ka zo chuan pushila zanjung in milo huwa midang ponin milo buai puya khuma milo mu chuni in hetiang ani khuwa hrelawa kom lai hian kan mi thipa ming hi ka lo lam ngun hle ni ome min buai pui tu te po chuan thil om dan omang chu an hre thi ama min zo thui du ta bik lowani tlema abeng pira zual tlem ti lo chuan hetiang thil lampang hi chu tuna chak om lem lo khop mai in ti huai tak tak te po hian tong se an tiril chu a khur ve nge yang kei po hian tong non le hi ka chak lo khop mai ka thian pa tha he thil hi atak nge thlenga ni ti kan soi ma sa nge atira chuan makati in ka hlau khop maya ka ngai tu na le ka mit vai mumange mo ka ti rum rum mai atak nei chu ni boxia thinu pialam thila ni boxi oi vak lo po inom nge yang kha chu in thu thu ni sela an chan chu thla hi tam tak chuan om lo an ti thina dam lai thla mu po soi tur ka hrenul mai keima nge po kan thenom putar thi tur thla ka mu ve to ka mu no dar kar chan ve ve la athi thu non puang thut mai chu amak ka ti ngei mai athi malu ka khan tiang holin po na aron kal bo bo ka mu nge sia a chung ten ka ni dong chu po na chuak to lo hrim hrim an lo ti ve tlan bok si ka ton ngai mi lo thilani bok nen amak ka ti te sin
ka soi tum lo lama kan peng ta deya kan thupu ya lu don tam mai la tuna karon soi tur ka thian pa hi tlangwal fel ve thuk mai ni ya anung changa thain tlangwal tong tam lo tak mai ni a mel riat lo le angai nat lo bula phei chuan a tong thei lo moti mai tur khopa tong tle mang chi kha ni ya kan no pan lai tang to in chuna te hian arem zok ina cho kan ein kan bar mai thina thian kan ni ba ka u nau ang mai kan ni athuma al eiza kan ni ber maya sarkar ngaya po kumtling kan ni ve thuak to kan khobul thingtlang khuwa ve tho in jani velom na ei bar zon ol samzo kan ringa min pem san ta ni an pem tira chuan ka khuwa harin kalunga leng thei khop mai ma se kanam na khuwa hi sang ma se kanin hlat lem lowa kan lain jin poring thowa kanin mo chang chuan kan hlim dun thin khop maya duai rei kanin kom thina kum som pakwa kani kum hawang lai ni ya kan khuwa chuan zol ko an lo kala ka thian pa le an va pem na mi a thian pa chu thing thu pui ku nga tangin an tla hlum ti tho chu an ron thlen tam ai ni chu cholnia a thian pa te huan mong kham sang vak lo chunga mi chu chome khop lek lo turin pa ni chuan an lon ve ve ni ngei turani chuta chuan an lo nazar chuna do lowa akunga san pa ngai mai ba ka an nuai kham lunghuna chuan an ta thlata a thian pa phei chu a mel mu po hriam khopin a in so na ka thian pai ro an zuk hruai chuan nu luka a cha thla ve le ni ome tun la yangin mobile phone la om si lo karin ru chu 9 she om po ka ti ve kher mai ka thian ta khuwa chu kal ve ngei tha ka ti ya atu ka an voi do na wangin ka in siam sok soka tlai bar pui turin ka thian pa te khuwa chu an chung te kan khuwa la om te nen chuan kan pan ta nga la kan kho in kar hi dar kar ni don kal la ni ya tlai ni tlak ma in kan thlen man kan ring kei chu ka man mo de bok nen ka kal rual pui te chu ka kal sana ke ma chun ka kal de u ka kong chan ve vel ka thlen chuan ka chaw ve de bok nen kan thu cho la karel ruwa chuan ka thian pa chi chu om ka ha dam de nuwa chuan ka kal le ta zela khuwa po ka lu tre to ka kal ma ba kong la yang ngi mai chuan ka thian pa nge mai chu ka kal na tura chuan alo ding reng mai ni chu min lo en ngoi maya ka phu chiang lu tu nang mo i che sulan ti ya nang la he tai lo om de box si ka ti ya lo na chang po ka shelo akut chu kalama ron phara alama kal tu chamin hu ni berang chu ka han kal nai chuan he ti hian asoi tam mai ni chu ka ngai thin ni tuk che nang lo chu thian tha ka nei lo reng ati ya ine na hian thin soi du ka nei ya ka thing re monga khan chemte thade umai ka da ita tur dio ka ti ni kanu bula soila ilo dil don nia atia amala kha anui deuh sang mai le ngal tong mai na chang ka shelowa ama kha mishing dam la yang chi ang hian ani ka mu ni alandana khan danglam na lowa ka mu reng lai chuan ka thian pa chu boru ka chuan atham ral tam mai ani chu ke po chu ka har chuak thuta kal le mai ka tuma ka hnung maya chuan ka kalpui te an ron thom nak bok nen an ni chu ka lo ngak ta lo luwa chuti lai chuan kalung te chu aron che thar thut maya ka mit tui chu sur zung zum mai tlangwala pumpa orol chuwa me win ka trap hum mai ni ka kalpui ten lo thlen chuan kholam pan chuan kanin zuya ka thil ton chung chang ero tu ma ka hril lo kholan theina ka thlen chuan ka thian pa te in ko ta chun mi chu an lo om de ma chuta ze chuan ka thiana chu a thing ei ti hai ru na ni ta lo in lam pan chuan ka chukla in kan thlen chuan soi tur chu aba hanwang takem ka dinga ka hoi kol ruai maya thian pa khoya ngeyom lo tho ta che i thian pa ka lo thleng to sin kan tia a chung te han lo trap ve bok ti lo chu thom dang ari lo are hen re ngal wong mai ni in kilam dewa an thun bial lai na chu ka pana ka thian pa nu chuan min mu rualin boya i thian pa polo kalasin lo chhon ta che tina trap zual so maya thilom zia chu soi kher ngai lovin ka hre thiam ta vek mai
ka thian pa ruang chu ka kila ka mi tui chu aluang nge mai za po ka zak du to lo karil ru nain ka ngai tu na te chu ambing mup maya an kholu do na ka mu kha ka hra chuak le uara hetiang khop hian ani mo ka thian pa hian milo ngaya a thla te hialin milo mu ni karil ru chu akal thui khop maya zana chon kan tlai wara atu ka chuan kan vui liama kanun chu aru khuai mai ni thum zat ka cham nuwa chuan ani lina chunlama chuan kholam pan chuan ka hoa ka ho tur chu minui ve hle mai na tho thul ring thei ni silo chu lungleng tak chung chuan kan ho ve ta a thlai min hmuwa thu po chu ma ka hril du ta lem lo chem chung chang po kha anu bula ka soi zoba anu chuan makti mel deuh chuan min en hu mai avain chuan chemte chu lo om nge ya ke chuan amad in ka hriat to thu chawin ka changa chempo chu ka mang phal lo ka thingrem chunga ro takin ka da thata char mai ani anu de ya zan khat ka mu chu min ko tu om tla chuan ka hria kamang hriat te ure ruaya kamu vele mai bo ma se karun chunga chuan kal thom ka hretat mai kan meng siara ka thian pa chu ka khum sira chuan lo ding reng mai ni chu ka thu chuak lol maya inga tinge ironi lar fo mai ni minui ni to lova ngai viau che mai la omdun thei kan ni to lo thamwang de win chol hadam to ro kan tia ka en reng lai chuan ral ta de maya hei ba khi chu voi khat ma ka hungai ta lova min ngai hle ti ka hriani hemzana hian kalo tong ring de wani yang kanu chuan an mut na lama tang chuan boya tungai biaka miran ti lung unga lekhabu ka chiara ti chawin ka chang thung bas chunga a thlanen kan chuang dun bai ls zuya dakop hetiang thlanam chi hi koi ngai lova ma se ke ma ngin kan ton hnuwa hi chuan koi ve tak to ni pol som pahni kalojer ve tak sia chuan kapa hna hian bike le ka ngen ngun le maya ma se kapa chuan pol som pahni ipa chuna ti ni rin min chang thin ma se som pahni kapa snu apo chuan bengaluru le khazir tura ka kaldona wangin min le ta lem hlei lova thlasika in trana khuwa po botin thingtlanga phei chuan cha te po aul khop mai kan kho thena ma hian ngai zong ka ne ya phai tang ka ho chang phei chuan mania lir thei nei lo ve ti lo chuan karimun khop maya a chan chu ka thian ten bai kan ne ya kan kho thena ma chuan zu in turemo nula rim turemo ni hian an kalve zi a thina an rual chuan ka kalve mai thina ni an rual kal tura an mani an kallo trumpon an bike te chu ka ho saka keima in jana po ni se kaliam vele mai thin voi khat bengaluru tanga ka ho trum chuan kan chuana sumo driver aman model wangin an khuwa po chor khomong lo chuan kan tlang maya in ka thlen nu rei vak lawa chuan mizoram sim card kala nei lo boka kau mai chia phone tang chuan ka biang nu chamiran ko la kan biak chuan ama po mulowa katlang mai chu a hril hai thu le a thin rim thu miran hrila kain soifia hrep nuwa chuan naktu jana nangma hmu turin kalo kalang ka ti daringot maya kal ngei po ka tumru khop mai ma se ka thian te du hun an bike man sak thin ho te chu khopuya chuan christmas bazaar tura an local hloma wangin bike han ho sak mai tur po om tak lawa chuan kaldan tura chuan ka boi hle maya kan motor kan khole lungle in car service thin chu enge mo har sarna neune wangin ka pa te chuan a service lai chu anti top ta boxi nela rimnan chuan bus chu alian tawin nok sak deuh ma se kalna tur tanga omlo wangin kan bus chuan kalkatum lui ta thoba license kala nei lo wang le bus khal tura kala junior re ma wangin ka pa in khal chua chu arem te lo khop mai tlai chu kani khama ka pa chu eng moti turin achua ka kanule kau po in ring zan ni boka in khom turin an chua ka chutia kanule ka pa le kauan chua ta ka chuan kanaute mundanga le khazira an om chu an lo la holo bok nen
keima chuan kaumta motor lak chhuar ruk po arem tak khop mai kanin ka kala kan threnam te hne na cha bi ka da ka bial lu ka mu chak em rim tum chuan ka tlan chuak ta konga chiat em awangin tlan po ka tlan chak thei lova an kho thlen don trip da ya chuan tlangwal pakhat hian mi lo phar dinga chuan ve du thu lo soya amanama chuan he ta lo thoro ka tia ka chuan tir ve mai bok alo chuan nuwa chuan manin ka tlan rei ta boka ti te po ka cha ka ni yang ka be bor maya ma se akuna angoi ring mai anu rei vak lawa chuan a thau ta anung ber si ta chuan abamu ta de mai ni chu ke chuan adam thalawa ni yang tin mu mai ro imuta chua chuan ka ti ve mai boka anu rei vak lawa chuan uai me information atanga mithian nei tho chu an puang ri ka hria avan zelo thin veo mithi te an han om mai chu thian pa tlai war ve te tumangim tin ka zo ta ma se min chang lem lo anua kan ngai tu neu chuan mithian phon kha adam line kalom hu ve thin to boka kami phorpa nen chuan inang tariyo wa hriat na kan nei tlat mai ni chu ka hlau thar tariyo maya kong chhe tilo chuan khothleng trep to mai la katlan chak to khop mai chutinga katlan lai chuan break ni takara ang mai chuan ka motor chu ading lop maya keipo ka bohut mai steering a kawom po ka tau chor mai ani motor chung lai kauna enga tinge tia a break velen tur kan kun deu chu kami phorpa chuan a hnung ber sita thu chung chuan motor brake chu alo rapani chu ka hoile ta alo thutung runa a ke chu a sei em mai bok a mel te chu alo dang bul maya amit meng te chu atungina sen rum mai bok rum tak mai hian milo mel rek mai ni chu ka hlau khop maya ka thi dang lo kha mak ka in ti zo kani motor chu ti nun ka tuma anung thei ta reng lo motor atang chuan ka zuang tha anu minit nga vela chuan motor ti nun tumin akhal nalama tang chuan lon chho ka han tuma ka hlawang in motor khal ve tum ni om tak chuan a steering a huana alo thua milo mel ko mai bok ka hlau tuk chu motor tang chuan ka tla thale ta tuk mai ni anu rei vak lawa chuan heti hian ka ngai tu ta heti ang tur ni lo tin lo om tak a om ka tuma har sa hle ma se ka hoi sen na zong som khomin aril ruwa tong trai na nen rum takin ka mel let ve ta reng maya eng tiklan nge ti po ka hriat lo chuan a bo ve ta mai ani anu rei vak lawa chu motor po chu ka ti nung ve le thei ta ka tlan chak to kherasin khuwa ka lo chuan ka kal tum na ka bial nu te lam chu ka pan chuk maya ka mel alo dik lo deuh nge ni yang enge thlenga mithi kan nei wang ni hlawami nge ipa phan lo chung motor la chuak ruwa iril ru hri om zo ti ten min zo ta ma se me chhriat chi a ka ngai lo wangin engwa ni lo ve a vot dewa konga chhepok nen ka chaw dewa ni hi ka ti ve mai bok zana le ngai kania mani hole chu ka hu phur kher mai wani thlang de mai hian an khuami mi pa pakhat hian holo la naktu ka mithira la local te po irwalin an ho ve duang ron tia kabial nu po chuan nia holo mai ro alo ti ve bok kela chuan kalo o chiang kherasin nia kangai bok si cha ka holo mai nge ka tia ma se ama ngai wang an khuwa cham tum chu kanilo chiang kher mai atu khuwa lo wara mithi boi nuwa mithira na local te nen chuan holama kan ho tlang ta hloma a hu hawa ho kan ni boka engma hlau chu nei to lo mai la kha thil ka mu na zon kan tan lai kha chuan ka taksa chuan ana hre nge anuam lo ve du nge mai dam do in sang bai ruat dika chong tho man kum sang ni pakwan in ka hria kapite na hian le khabu pakhat ka mu fu lo maya chu le khabu ko ma chuan silong dam do in sang ti hi alo in zia ka doi take ti lo chuan ka chiar cha ki ma wangin ka chiar ta he dam do in sang chan chin hi mi pakhatin atak ni ya ton amai na ziang ni ania he thu ziak tu ina a soi da nang hian kan ta lang mo yange
akum tak ata lan kha ka hretalowa khami kum khan pathian zara kanupuin fa nei ve don taring maya chutia kanupui fa nei mai thaidin huna dina wang chuan damdoin pakhata chuan kanomta zantin mai hian kanupui chu nurse duty ta hian a that lote an ron check thina zan khat chu nurse pakhat kalamu ngai reng lo chuna ron cheka chunu chuan inupui hi karuma kan roi phei lukange adam doi eitur karon ken lo wangin kawa eitir lukange inti thoben pani mai alum atia ama fel mele ma wang chuan ngai thatak chuan kalo ve ringot mai an thang rei talutuka ka ngai thalo chuan nurse room a chuan ka wakala chuta nurse duty hemizana duty tak zok chuan kapu engei du melotia thil thleng te chu ka hril tabeka nurse duty nen chuan kanupui chu kan zong kualta atopa nom nok anda khomna kan hmuwa kanupui chu angong thi nuangin wheelchair a chuan lo thuwa nurse chuan angonga zain alo that reng chu lo ni kanupui le ka fa no piang mai tur chu an thita karel runalu tuk chu ka trapta hom mai ani karel ruan pangai le deuh china chuan nurse chuan mana thianu ni na an thalak minen tira chuta thalak pui ngei chu ni kanupui ruai chuak tu chu nurse chuan a thianu thalak pui chu an hospital atanga tlaga wanga thi ni thomin hrila a thina po a rei to ni ome ma se kanupui tha khera chan kha tun thleng hian kala hrelo pani